Madeline huna hian mitam takchu meiche mutpui tur zona wang chawa local an oma taxi a han chuangila taxi driver te hian aman to danin dotin ko mai theile vapan chil mai thei hi an phone a hian an nei fur hlomani tuna kan mulai hi Daniel ania kum som pakhat ani tangin helai kongdung hi chu a bel ve to khop mai kum nga lai heteng hian alo om towa helai hmuna hi chuanin no chi zok hi an khap lem lova ma se kum tling lo ro chu an phal chuang lo namdang dang mi helai hmuna hian an local trainer Brazil mi te American mi te Chinese mi thlengin helai hmuna hian hmu tur anom thin enge non ti thin kan ti chuan meichia non jong thin ani kum som pasari tanga som pariat chobor vel chu an upato ma kum som pakhata tanga som pahni bor vel hi an jong thina ni ti in an soibok ma se mithon khat chuan ano panga piang kha an ngai to lem lova nula thiang thim ther du kha anom vele a chu rem changa la in helai hmuna hian sumdon na lian tak mai aro kina kal me kani geng te omin chung ho chuan he sumdon na hi damdoi lam nen an so pola Madelina nule pa fanuno pangte te nei tan chuan film khong ngai in an fa te suala an tluk lu mai theina tur mun le hun ram changa tam big em ani kan ti thei ome a fanuna te le hi kumsom pakhat chau alania hemi te chung kwa hi Christian chung ko thatak mai ania ma se geng ho hian chung ko thatak ka an fa te chu target bera an nei du khop mai anu po hi fiam thoti tak deuh hian an lo vo thina ifanu hi chu kan la nei don ani ti ten an lo soi thoi fo to bokani hemi chungchang hi infanu bula hian in soi to nga em an ti chuan soi love ma se film khor tu chuan kan in khil na sakhop mai kholaya ama chuwa kal lo tur ten kan soi thina kan hu pha ka lo chuan kal lo tur te tin mel khriat lo chu biak emo zui emo am poisa pek lak sak mai mayang chi te ti lo tur ani ti in mi in an man emo an du lo na hmuna khwai lian tum chuan ring taka out tur ten kan khul thina ambul hnaya mel khriat lo pan tu an omem ti te ngai event thrin turin an khul thrin bokani an nun hi aral mong lo em maya hetianga nun ral mong lo hi medalin khopui chu ni ti chu sokar chuan lan chu ti ran du lem chuang lo khopui po ti fain mi khwal an hi theinan theitop chu an chu ave meka police te po chuan theitop an chu ani ma se seito angin geng hian thilan ti thei em maya chu police tan chuan chet lak ti har thrin tu ania no pangte te an thiang limna an khol sakti po khrema se chui zui tak theilo tura top dei ta te po a nual mai chu wang chuan poisa in thil ati thei khini e geng kan ti khan tun ma anga sual tak mai en mai puwa khriat tak chi kha an ni vek chuang lova an na ber chu damdoi tolte tin soka rena phalo sum don na han khoite tin tuna kan sui lai mek mei chatiang himna zok te hi nia tun tuma hian mei chatli rolte te an thiang himnan lak sak theina tura an hne dan kan endona chu heti hian ambul hnaya vakalin fel takin an va bia a an va kom ngaya zan party na te local turin an va soma chutia fel taka va betuna na chu no biak chiat loi thu om bik lova an phone number te an pe ve mai bok thin minute som ve lek chungin thren khat chu an phone number an lak sak mai thei thina kar ni khat nuwa chuan bazar pui turin an frei chuaka tin thuam hno te le sakin khatiang khan an thlema atopa chuan ngai zongin thlaral meu chuan an thiang hlimna po an lak sak mai ani lo po in an khal sak mai thei to thrin chu tiang chu an che dan thrin ani engtin nge an thiang hlim lo an khret thei an ti chuan a kan hanin ngai zong te phota te chuan kan han fo vela chutia kan han ti kol vela ya anom dan tang chuan kan kha thei vela tuka mi pa lamut pui me lo chu a khret vela tuka ni ti in an soya nichina an mei chebiak kha kumen za vel nge niang ti an zo chuan kum som pali vel chun niang ti an soi bokani
an rilong in tin a sak fo thina ni mo tia an zo chuan hi chu kan sum don na nia thinlung lama ni lawa kan ezon na nia chu wangin khalam kha chu kan ngai poi mo lo an la thiang hlim ti khaturin kanin ngai zon photanga ya kan du duwa anom thei huna an thiang hlim na kha kan zuak ta thina chumi tang chuan poisa kan lut ve thina nei ti in an soi ni mikhwal heti zo zai ron kal thrin sia hian kumsang ni le som pakhat khan pola chau hi meiche kumtling lo mut pui awanga man om chhun la ni khia an man lai hian hotela kumsom pani le som palimi alo mut pui ni heng tli rol te hi geng hne na tonga ale ni lovin aman poisa mangin alo thlem ve reng ani ma se kan sei to kha an du thu ngei poni se kumtling lo an ni chuan pong sol case ani kan ti fo thrin kha thu nei tu te chuan kumsom ni chung zel tang turin nan ti ta ni kan mi zo zinga po kumtling lo wa son thak te case file the ni ti po kan khelo me theya ama ro chu an du thu ngei poni se son thak tu te hna khan case file theya ma ro chu zo wa chon sei to angin kan christian na le kan in ti hming chia du lo na hian thil ti sol tu te po frame lovin kan chhuat tir fo thina nei hi nangin tong ta la en tiangin nge mai la kang ti kha comment lama ilo save me mai donia ti chuanin hepa hi zela anwa koma ani chuan kumtling lo an ni ti ka khobik lo no pangte te chu ka mu ve thrin ma se dan ka za kumtling chau ka zong ve a ma se anni kha min bum zo ka nei ti na soi ve tlata kumsom pan hi la som pali chu ni ma se an lian zuwa an taksa zong zong puitling ang ve kana om towa engtin nge en mai chuan kumsom pa ya dan tling lo ni ti ka khriat bi ka nga tia tuna kan mu hi amut pui pakhat zo kumsom pan hi mi kha nia tuna chuan kumsom pa ko ni ve towa khati lai khan kha pa kha fel em a thil te lei sakin du thiam em a chu chu ram changa an la ve a ma se amut pui duang ti an ring big lo thu an se ya chutia anin kum kai chho zel ta ka chuan vavin eng tin tin amo amut pui theita nei ti in an soibok eng pon ei se anni in soi fe na hi rin tur chin na rin lo tur chin chu khria thiam har khop mai za chu adi khau lawang ti khria theye eng pon ei se helai mun hi chung ko pa ngai tak din tum tan chuan a him lo khop mai no pangte te an rol kong la koi thei tu le sum u ma wanga tum lo thlenga dai lu theina chance tam tak oma tu man voi le khata mudu nangan tingot big lova in ngai zon ang deuh hian a in dot te in bulan tran vea ma se an gol chu mut pui tho kha ni thwen ka te phei chu an wawa an du lo thlenga ta te po an omani christian lozinga phei chuan in nei ma me pat me chet na man hi po yan te lem lova chu chuan che sual na le dai sual na a thlen hnem em ya keni christian te zinga po kan thalai te zinga in nei ma mi pat me chet man poi ti lo le ature moti an tam ve tamai chu chuan kan nu na cheme ka kan ni tu mang min ni lo tira ram dang angin hetiang anga mi sual le mi taram chang lak tum hi tam ve phei sirang chuan tuna hian kan la chet pui da zualo me engponi se kan soi to angin voi le khata tu ma nan ti thut big lawa chu wangena bul tran na hi tran lo mai thathin party na kala niamo birthday lom na kala niamo picnic ka niamo apoi le nem kan ti tam tak hi an bul tran na alo ni fo thina ifa te khan hi mem mezong ma po hian rin ain bo ko khia lianang abulan tran chuan atira an ti du ngai lo kha atopa chuan an vadu mai ta thin kumsan ni le som so level de to khan aizol taxi driver ti tam taka chuan le ngol no pang te du na ko thei te tin an manza tangte tu na kan soita kan khan nei anom ve fu to wa tu na phei chuan kum so mal le to wa eng tiang takin nge he tiang lama hian ma kan so nang ti chu ngai tu ngam po ni lo sikul kal tu ga kon kal te po uniform halano pang te nia kan rin te nu le pa te bula an mu nga ti tu khopa lano pang te po mitam tak chuan so sa chu chiang chu ti zat man chu ni tia han kong na nol thei te po anom fo mai nang po in chu tiang chung chang chu ido he fo mai theya eng po ni se to na tan chuan khati zong khani se kan soi thui zel ma in call bom channel hiau thu zong te in zawai chunga lom thu kan soi ni e